Naute tap thawm rapthlak chu parol ti taka ka hna wangin aizawl veng pakhata hian in ka luah ve rawi mai a ka hna hi hna sang tak ni lem lo mahse keini ang zirna lama sang lua lo ho thawh tawk le eizonna awm chhun ani miau awangin ha le chauh pawh sawi hlei thei lovin thawh bor bor a ṭul fo thin ani ka in luah hi a nuam ve phian mai a tirah phei chuan in ben bel ve deuh rilruk chungin ka han chei mawi ve deuh a ka u te hian engemaw chena an bungrua ka kol sak awangin luahman pawh hi a then min tum sak ve bawk a chutia in nuam pa ngai leh felfai deuh zawka ka han in vom luh takah chuan thla pawh a muangin ka hahdam phah hle mai ruih hlo zuk leh hmuam ti ngai lo na nana chu veng chhungah pawh tlangval fel tia sawi kan ni ngal deuh mai a lehlam takah chuan a nuam ve phian zele thlahnih thum vel chu in neitu te nen pawh lungrual takin kan han awm ren rawna mahse chu mi hnu deuh lawkah chuan electric leh tui bil velah chuan kan in bak kaih chho zeuh zewa katan pawh han hnialpui nuam te chiam lo mahse meter box vuah lo leh hmangai lo na nana chu thlatin in neitu te nena zat leh zata in chawi sem reng mai chu harsa ka ti ve hle ani chutia thu leh hla hmanga kan in ral sai tak zeuh zeuh chinah chuan in dang zonga chuak mai tur chuan min ti ta nge nge a kei pawh chuan lawm takin ka lo dong song mai a ti chuan ka thian te leh hmel hriat hnai vai deuh te chu in ruak min dap pui tur chuan ka ngen ta ngot mai a thachan ve a liam tiah chuan veng pakhat kil khawr leh mung ang reng takah chuan in ruak a awm thu chu min rawn hrilh ta a chutia in nuam tak chhuah san wangwanga veng kil khawr leh mung tak mai a han in phurh luh leh te chu hre viau mai la in neitu te lam nena kan thu a in hmuh theih tak lova chuan hre tak chungin chu in tlabal ve takah chuan ka han lawi lut ve dawn chu ani a hmun vel en fiah tur chuan kan kal ta a rin aiin thlalaka ka en ai chuan a lo tlabalin a lo ṭawp hle mai a luah lo run tih taka a hlui hle tawh a luahman lah chu a lo tlawm nasa mai si a a in neitu pa lah hi parol ve bawk niin ani erawh veng dangah a awm dai a han el en mai chuan pangaih sam leh zu duh ve tak ani nge yang a in chu a sam type niin a chung zawk hi zirlai unau mipa pahnih hian an luah ve a ei ru hle mai la duh thlang thei din hmunah ka din miau si lo awangin chu mi hmuna in phur lut tur chuan thu kan ti tlu ta a parol dang ang lo takin bungrua ka ngah hle a keima ta erawh a tlem hle thunga bungrua ringot en chuan chhung pui pem tur pawh ka ang ta ve ang kain vom luh na in hi an sawi ang tak tak chuan a mawng hle mai a mi zawng zawng kom thlang an ti ang tak tak hi ani a veng mawng in tawp na deuh ber atang pawh chuan hla fe mai step a chhuk a ngai ani eng tin nge a luah peih zawk tiamin lo sawi pawh awm se ka mawh lo ve duh thu sam lovin lung thlu zan lo mahse ka in luahna hmasa neitu te nen kan in hmuh thiam lo em awangin kei pawh chuan a ranga chhuah san ka duh a chu wang chuan ka chhuah theihna anih phawt chuan khawi hmunah pawh awmila ka pawisa tawh lo ani ber e tichuan ka han in rem fel ve ang ren rawna ka bungraw ṭhenkhat te chu sazu velin an ei chiat loh nan ka pek ṭha a ka hman khawp chiah ka in chhawp ve rana zan a lo nih chuan veng mawng tih taka rannung thawm i lo vela tam hle mai a a changin sazu tlan thawm a awm leh zeuh thin bawk a ka in chung unau te lah an khua thingtlang lama an haw hlan a lo ni ve bawk nen mihring thawm riwa chu a reh hian a reh tlok tlok ani ber ka bulb chhit en lah chu a eng pawh var chi ni lovin a eng ngei mai chi kha ani a uerah lah chuan tho an fu deuh ṭhup bawk a veng leili deuh laia parol ai chuan khawhar chu a zual duh te e khawhar tak leh hre awm ti ru tak si chuan a tuk khawvar chu ka nghak thleng ve mai a hre awm ti rih mai la a ṭhanghah nan tiin ka in hnem ve thei zel mai a tukah chuan hma takah thoin hnathawk tur chuan ka in siam zung zunga chawbar sok sokin ka bike nen chuan ka hnathawhna lam panin ka in hawl chhuak ta a ka hnathawh pui ka thian te hnenah chuan in luah tur min zawn pui tur chuan ka ti ta zel a an hmuh chuan pawisa pawh pek ka hreh loh thu ka hrilh zel bawk a
ma se zol kho pui ti taka du huna in lu tur van zia chu kan tha theu ome ti chuan kan ban ve le kan in lampan chuan ka ho a ina chuan thei angin ka bung ruata chu ka singsa a zan ria te ka ei fel hnu chuan tukver bula thu in kom thlanga hnim pik le korte a tui hokin a hnol hnim hna le thing bung le rem rum te chu thirin meizial ka pak tal tal boka parol sana chu akal muang bik an tiang hrim hian muthun ni oma sana ka han en chuan dar kwa vel or chau alani mai si a ti tur em heklo phone khoi pa chuan mut zai ka rel ta a mu hil mai lo chuan phone chu ka kheu mel mela whatsapp vela te chuan ka lo pot tui deuh nge sana ka han en chuan zingdar khat alo ni reng mai a muthil tum chuan ka han ching wangwanga kar lawa ka mu hil zui chu ani deuh der mai ma se ka mu hil reilo zinglam dar thum bor vela chuan ka kom thlang lui korte atang chuan naute tap thawm ka hre tatlat maya ngai sak lo tumpo chuan beng a ver riau mai le ngal ka thau chuaka ka flashlight te chuan ka hol kwala ma se engma ka hmu mai lo thawm po chu a re ve maya ti chuan ka mu le a reilowa chuan ka mu hil ve le ta a atuk lama po chuan dan pa ngai te in ka hnalama bok ka tuan le a ma ni in lama ho a zan re le kho har thlak tak khan ma chan chu ka hu phur ru hle a tlai lama lo ni chuan ka ho ma in ka chung te ina pengin ma nia ei rong in bol chop le ai chuan ti in ka ei ve ngala cho ei khama chuan ka in luat chungchang te chu kan han in hrilh ve lop lopa an ni po chuan in dang tha zawk nga pa nan a tha thaw lom ti in min lo chang maya chutia kan ti bor bor lai chuan dar ko lo rile reng to a riek mai ro I hona tur hla si a ti a thlem na an ka chu tor har viau ma se in danga han ri abo san dei chu ka hre ve hle boka ti chuan karun in kho har tak pan chuan ka chuak le ta ani in ka thlen chuan ka in thlak fela eng dang ti buai to lovin ka khum lama chuan ka mu phei ta a ka chaw bok aniang reilowa phone po khoi man lo chuan ka mu hil ve ngal maya ma se ka mu hil reilo naute tap thawm bok chuan ka mu tui lai chu min ti har chiang kher mai khoi lai zo ta tap thawm nge mo ti do ni la ani hau si lo naute tap thawm nge yani ka thau hlola light ka han ona tukver lam chu ka pan ta a in chung enga wang chuan pon lam chu a thim cha hle a mit long chuan enga hmu thei lo chutia tukvera ka da ve le chuan a re le dei thunga ka flashlight chun phak chin chu ka han thlir thuak thuaka engma hmu tur a om lova thawm dang lam la hriat tur a om hek lo thereng le ran nung dang thawm bak chu hrachiang viau mai la ka beng chari mai ani ringin mutna lam chu ka pan le a light po ka on tlang ngala ma se ka mu hel thei ta reng lo ngai that lo na chuan min tuama lo ruk na riau ka nei bok reivak lo ka mut meng kur lai chuan naute tap thawm bok chu ka hrele tatlat mai naute ril ta man tap vak ang hian angek vak maya ka tho le ngala light chuan thawm ron chuana om vel chu ka chuna reife mit ko ching mewa ka en hnu chuan fi alo ruai hian mu chu ka nei tangei mai light en phak chin a toy em awang chuan ka hmu po ruai maya ma se naute ngai ni in ka hria puan varin ain tuama a ke tereuh te chu a leng ve ara khongai lam ai ma chuan ka hlau zawk a tra tak reng awang chuan zufin fia ngai tum chuan chuk ka ruala ma se ka chuk che tia chuan tap thawm chu a re le ta dai maya ka thin la chu ain thum ron tluka a beng cheng zawk hi ling ka hria ka let chho le a tukvera tang chuan ka han en le a ma se engma ka hmu le mi si lo thawm po chu a re hian a re le tlok maya doi zep parol tan chuan chu tluka hlo om chu a om hau lo sana ka en chuan zandar som pakhat alo pel reng to a chuta zet zong thimfa ten an thawm an chu a ring tial to ani ber ka hmu hil thei ta reng lo maya lo na chuan min mana ka lung phuri chuan khuang pui ang main alo oi tluk boka rizai chuan ka in lukhup maka
mahse chu ti maya hlohna chu puan pakhatin a tih reh thei ani lo zan lo rei tial tiala ka ngai nat ngai hauh lo Pathian Thu Thiang Hlim Bible pawh chuan min hnaih tial tiala ka sak ngai mi lo gospel hla te chu a lo lut sup sup boka chutia Pathian hla ka sak ret lai chuan Naute bok chu a ron trap le ta a hma ai na thawm chu a zawi dewa keima lama ero a hma ai na ring thung si lau ril ru tak chung chuan thawm dim thei ang berin ka tho chuaka tukver ka han dak le chu a hma a ka hmu Naute bok chu fi elo ruai hian ka hmu le ta a trap vak vaka a kut le ke chu chung lama a leng ar boka eng pawh ni se tu emo misual takin an fa te an hnut chhia ani lo mo a hmun chu zuk finfiah hrim hrim te ang ti ril ru chungin ka in ti pau khawa ril ru tawng tai na nen lui kor lam chu ka pan ta a trap thawm chu a bang mai lo kei pawh chuan Naute tak tak aniang ti in ka pan sau sawa kal ngai lo na ti taka a hnim ang renga a hnawng deuh chup mai si wangvat an om duh nge yang har sa tak chuan Naute omna chu ka zu pawh ta a light chuan ka han chhun chianga Naute thlali thlanga vel mi ani nge yang mai mit ching hian duh thaw takin a trap bor bora a puan te chuan ka tuam tha a boite iwan khongai thlak reuh em o tu nge mo helaya thimai tur a hnut chhia cha chule awan rapthlak ve pom kang mai lo chuan leina takin a trap bai lai chu ka thlir deuh dawa hlohna ai chuan khawngai na chuan min ron luah ta a heng hun lai hian rui hlo edik hmeichhe thenkhat te hian an fa an rila ra an tum hauh lova an pai te chu an lo pian hian khawia emaw tlan sanin an hnut chhi a hei wang hian Naute ruang chhar le Naute chhar nolh hi an om chawk ani chutiang boruak a awm zeuh awang chuan kei pawh in ka tawng emaw ti in ka lunga cheru hle a ka flashlight chuan ka chhun chiang ta a voi leh khata a trap vak lai chu a tawp thut a muang changin a lu chemi lovin a mit mu chu kalam hawi chuan a ron her rema o thum zet mai hian hawraw i mi ngai tuah ka ngai lo a ron ti tamaya khai a Naute pa ngai ani hauh lo mai ka phudawra ko pangah chuan ka per thla top mai chuta chu Naute chu a ron tho chuaka a in tuam la puan te chu a hlip thla a ka bulah tak mai chuan a ron per kai nolh mai a zuang sang te ka mit ka ching topa vot ti mi si lovin ka sai tlak boka a rim chu a chengei mai mihring ti sa ui rim ang chi in a ui thang har maya ka hmai zawngah chuan min ron hnim vuta chuta ring mangkheng hian a nui le a in per sawn leh ngal ka theih tawp chuan ka in lampan chuan ka bok chhowa ka hlau bawk aniang ka vak chak ngei mai kal lama wangvat hlau ru deuh khan hawlama meuh zawng wangvat hming reng ka hre hauh lo in ka thlen chuan khumah ka in lukhup ngala ka khur hlok a ka pangsa hle bawk ka khum bula na chawk na chu mum thum lai ka bar pop a ka thian pa chu ka kol ngala mahse a pick up thei reng lo sana chu ka ena dar som pahnih a lo pel reng tawh chutia ka mut sai hlat lai chuan ka tui hmun chu a ri kera ka puan chu zawi muangin ka hlima tui hmun lam ka han hawi mai chu nu pakhat hian nui ri ker chung hian thleng ni awm tak hi a lo sil nuap a ka va hlau chiang tak em rizai chuan rang takin ka mit ka hup ngala mahse ka beng chuan chu nu thawm chu ka hrekur si ka thi thei mai dawnin ka hria ka lungphur ri dup te chu a ron hria ang tih ka hlau hle a chuta chu nu ngei mai chuan meiche o thum zet hian he in hi chhuah sanang che ani lo chuan i thi ang a ron ti cher mai a sawi zawh chuan thleng chu a sil leh nuap a a nui ri ker bawk a ka hlau luatah nge ka mit sawla a eng thil emaw hian min ron zem chiai a rei lova nghet zet chuan ka mu hil ta bor mai a thingphel chhuat a pen thawm chuan min ti hara khua chu a lo var tha viau tawh mai in chungah chuan an phu murmura in chung tlangval te an lo haw ani nge yang ti in ka hlim ru viau mai a mahse an thawmah chuan an bung ro thenkhat an thiar ang hle muang chang chuan ka tho chuak a
kasil ang reng hle boka ni zana tui hmun lama ka thawm hriat chu ka va ena ka chawi na thleng kar tira sil lawa ka dah zong zong te chu anga nga in bal tak chuan an lo la oma ka ril ru chuan min sil sak tak tak se ka ti ril ru hle ti chuan ka in phih hara in chung te chan chin ngai chang tur chuan ka chho ve ta a tu te nge a luah tu te ber hi hei ke po in hnuai zawk hi mani lok khan ka ron luah ve a hoi hom tak chuan ka han bia a tlangwal pakhat chuan a bula tlangwal pakhat thutthleng zawn chu kawk pa in hei ka thian pa nen hian kan in luah tawma ei ni pawh kan awmna ala rei lo mahse kan college hnaih deuha in luah tur tlawm deuh kan hmu a in sawn kan tum ta mai ani hi ti in tha tak chuan min chhanga ka ril ru tak chuan an chhuah phei chuan zan lam malh chu riahna chiah ka ngai tawh lo nghal a chutia engemaw chik taka ka ngaih tuah lai chuan tlangval chuan ka pu lo thu lawk te tah hian tih pah hian min hruai phei a i hmel ka en khan engemaw i tawng ve tlatin ka hria a zan lamah ti buaitu i tawng ve ti raw a rawn ti hlawl mai a kei chuan chhang lem lo chuan ka hawi phawk hru a chutah tlangval chuan keini pawh kan awmna ala rei lo hle a mahse kan luah zan khatna atangin naute tap thawm leh nu pakhat in hro sa thawm hi kan hreng hal a kan thian dun chuan hlau ru tak chung chuan kan en liam ve mai a mahse zan khat mai ni lo zan tin mai min ti buai renga hmuh theih si lo hian min hel thuak thuak a chutiang renga mu mang lova zan thum zan li lai mai kan awm hnu chuan kanu leh pa ten min ko haw thuta ka thian pa pawh an in lama haw in kei pawh kan khawlam chu ka pan ta a thian te kal tlangin in luah tur kan zong renga nimin lok khan kan college bula luah tur min hmuh saka man hmawh takin kan in thiar ngal ani hi a rawn tih chuan ka chiang takuar mai a kei pawh chuan zan lama ka thil tawn chu ka hrilh ve a an hlau kher mai tlangval chuan ka pu chhuah san vat rawh ani lo chuan zan tin a ti buai tawng che a ti tawng mai a ti chuan kei pawh chuan chhuah san mai chu finfiah zawk a hria in ka u te chu ka phone ngal a an ina awm ve rih mai chu ka dil a an ni pawh chuan phal tak mai in min lo rem tih saka ka hna pawh kal ta lo chuan in sawn chu ka buai pui ta ngal a then awm khawveng te kam keu hmangin chu in chuan thon thulung chiat thlak tak a lo nei reng mai.